ole pasal thathon thu kan chiar tan le dona khongaya uluk takamin lawai thlak sak turin kan hanin nge na kan channel min la subscribe lo ten min lo subscribe zel turin le kan video te min lo like saka min lo comment saka share lama te chan min lak pui turin in khongai na kan han ngen masa ani Mihuaisen Lianvawra Ziaktu Pianpuia Zahau Bung khatna fawang olen mitinin an nuam ti zong le chak zong lolam hna lung kham ngai lawa an ti ve thei hun duam tak chu inzan hi khua ai huna khua te chuan an thleng le ta chu mitin an limin an lom hle maya zol bukaleng pa ho chuan meilum hnu puak chungin an kumin bu bal thar that zia te zu vain za an ngai thu te chu an se protuina samaya zol buk riak tlangwal ho po an nom ti ber mai in chain anin ti hlima an nui le dar thina zol buk riak thar tu rol thar dom tak te po anom lual maya chung zinga chuan rol thar pakhat tu vak mai nan hriat lo po atel vea puan pha tur pakhat le sin tur chu fel taka telin ain pombor ve hlea chu rol thara sapan lampang ma se pian thiam taksi bitmeng fia kak mai chu zol buk leng pa ho zinga pakhat chuan alo kowa chu rol thara tongtlem tak chuan alo ko tu lam chu an hoi ngal vata an chenom lokami pasai ka pa chuan nui war chung hian local te heta hian local te alo tia muang changin apan phei ngala an bul lova thlen chuan pa ho chuan an lo beliam liam hloma pasai ka pa chuan vora kha zol buka riak lut ve don toilo iwa fel ve tun lai chu ina po kalo leng man mang lova ipa dam thang chu mo atia vora chuan o dam tha e hei ka pain riak lut turin min du ve a ti in amut bu vel chu ada fel ve ngala vora hi a ming pum chu Lianvawra ania kumma sa mai khan anu dar pui chon khosik pui tur lovin a boral sana apa chu rang loma ania anu tel lovin an khosatani vora hi mizak zum tak ni in thian akom tam lo hle maya anu na boral sana chang phei chuan in chung chet vel chu ativek maya rola polu tuklo wang hian an khua in zan hi zeta po tu te vak main an hrelo ni fawang olen lai ni boka keikanin ti chin chuan ni savol vol chu silai zen pho chang nan hunan manga zol buk riak tlangwal ho le walu pa te chuan sairam chua an rela tlangwal chuak tir ho phei chu an phurin an chak tlang to hle maya an chevel reng te chu monga hol an soi ang mai hian an phi cheng lom mai ani vora po apan kalve tura turna sat em awangin phur fashan lo takin ain pu cha lok vea vora pa rang loma po a thian sabeng an kho pasal tha thin tar lampan to nen chuan thang kamariak turin anin pu cha ve na sa hlea tlangwal ho chuan sairam chua chu an chak to hlom hle maya an khoi lo kalna pianga ti dang reng aleng lo chen khatla an lom nu ten sai beng be tur te an cha ve nak boka ni te aliam zela sairam chua tura an hun ruat po alo thleng ve ta reng mai mitin mai chu an phur lom em maya vora po jing lamain pu cha lo ka wangin tuk chuan ai kham ve le kot chua lam chu apa silai pu in apan ve ta kot chua chuan an lo tam to hle maya an hruai tu an pasal thani bok kap thanga chuan tlangwal phur tak te chu sairam chuana om dan tur te le an hlom zia te phim khura ngai zia te a hril non le dapa sairam chuak tur an kim to hnu chuan an tamang reng hle maya mi som li ve lai an tling thei ni an kim tak hnuwa chuan walu pa te le an pasal tha te chuan thu an soi le a chu mi zo chuan an pasal thain asilai chu van hoin han ka puak tur maya an tumram koiram an ti mai ngo chadur khup lampan chuan anin zui ta dama
ni savol vol hnuaiah chuan pang pasal tha te chuan tlangwal fel tak tak te ho chung zelin an tumram koiram ngodur pui mai chu an pan zela tarlam ngai vel ngai hom talo chu an tha a thatlang boka an kalsot par khop mai an tumram po chil chak phak an tiang cheu ni to tia chuan valupa te chuan chol an han rota a chen korte tui hit thiang kak chu in sil thlan dai nan an han manga nakin dewa chuan an valupa le pasal thani bok chuan ti hian tlangwal ho hena chuan thu aron soilea hei kan tumram koiram po kan pia lokani to a tuna kan tumber sa hi safing takania phim khur taka kan nun angai do nani sapui tak tak be se thok chuak kan yangin sadang eng anga hnaya le rema po muila kan thal fang thla lo ram a thang tin aya upa te thu ngai chang chung zelin kan tum dan le du dan kan ti chau turani tinan soidap dapa tlangwal ho po chon pasal tha thu chu an pom tlan mel le maya chol khomwang to lo chuan an pheilai an khai le ta siawa koiram chu a phar zaw hle maya sang bik po hom lo ang main a champut maya ango tha in sa po an la tam mel kher mai thing le mau te chu an ding lur veka vora po ngoi rengin akal ve zela tunan omna chu ro pui ati em maya sa po an tam hle aringani ngo chung chu an lu dril tiala ni po atla chep tin an thil zon ma sak ber buk sakna tur mun chu an muwa a thang loka korlian vak lo hi luanga tlangwal tlom ngai om khom ti taka tuma tir chop ngai mi lovin an momo tur an dam hal zunga vora po zana mu tur thing zongin an chak lama awak chuak ve ngal thuaya vora kalta chuan aduang thing rawa hu mai lo wangin awak zaw zela ni po atlata tia chuan savazan riak tur chu an rile phur to a ngo tha ti taka ngo chung chu athim du ngei mai aduang thing ro tha amu chuan malpui tia vel pani chu puin an buk sual na lam apan tangala nakin dewa chuna kallama kalpel taitora chazet mai omna a thleng chep tin thom rile rek hi a hre china sakhi ani ngei ringin a thing put lai chu dim takin a ngathla a bula thing ban puam tia vel kong chen vel a seiro thalu tuk lo chu a chara a thlang lok thoma hriat na chuan thom dim takin a chuk thlata hriawa a thom hriat na a thleng chep tia chuan thom ngai thla in an chol data thom po ala hrerenga chutia angai thlak lai chuan alama thom chu alo ri phei tatlat mai vora chuan chu thom chu alam pana local hnai zel ti hriat chuan in ring takin om mun a siam rema arima hriang ti a hlau bok si ma se kalson na hunom to lo ti hria in alo chang ta top maya arin lok le beisa yang ngei chuan sakhimam thau tak chu alo ni ngei mai vora chuan uluk takin sakhi lo lang chu abeka tak a hlapta sakhi chu huk tuar chungin atlan pei chuanga rang taka halin sakhi tal vak lai chu thei to pana in avole hrepa voi thum voi li vel avuak nu chuan chetur om talo azal ta dera vora chuan hlim takin chu sakhi chu apo balata buk lama chuan akal pui ngala buk athlen chuan midang ho po an lo kim deuh vek to a buk po lian takin pali lai an lo sa erong an lo bol me boka chutia voran sakhi po balat chunga buk lam lo pan an hu chuan an lim hlea an lo chok wata an ringha lui maya tlangwal ho thoma chuan pasal tha le valupa atuk laman chet dan tur rela chu khom ho po an lo chuak sapa an buk kota sakhi patuai lo tungat mai an hu chuan mak an ti chu an en le ha hloma an pasal thain tlangwal ho an zo chuan tlangwal ho chuan Lianvawra lo honani thuin an lo chang thuaya sakhi po chu zanria metan an pu hal soka valupa ten Lianvawra chu engtia hetiang an bei sei lo lutuka anin ol sam tak maya alo hon mai theiti chu chuang tak le rechak ti hriat tak hian an han zota Lianvawra chon chapo lo takin ara tlan ka hmu fuwa min hulovin kalama alo kalta maya
thingin kalo vota lo male ti in an zo na chu a chang ve mai boka zan ria chu hluilia thenin sakhi chek le asa chu tui takin an eita hloma zan ria te anei zo hnu chuan meipui an chep hlua an pum chu chul heu pa chuan vaibel an benga an pakhu tual hloma vora po valu pate ti ngai thla in an sira a chungoi ve rana vora hian chian te ne in koma nularim ai hi chuan aya ute ti ngai thla khinuam ati in inzirna sela angai ve tlatani apa point thu thatin re a hril thina apa hi angai sangin angai na hleni zan te a rei tak deuh hnuwa chuan muturin vora po buk chunga chuan alut ve ta Lianvawra mu chu amu hil thei mai lova moltu om ni tlat hian a in hrasi ma se moltu tak phei chu a hrebok si lo hun kal to anau pan lai anu kianga anu thon tu soi ngai thlak lai hun te angai tu kwal zela engemaw ngai tu rei taka men hnu chuan mu chuakin halo zem chia chhun lama an kal chaw tlang bok nen mu thil zai rel ve zui takala zingma taka tho chuakin mei anuna tuite choi nga veka eirong amol ngala a thoma midang te po lo chuakin an ti thei theu ti in an boi ve ngal zunga chutia midang an lo tho tak sapa chuan vora po tlai lama thinglak sa chula turin an chak lama chuan a chho zui ngala zing lama chuan sawa po an chiar le nau to a vora chuan a thing da na thlen chuan reilote cholin thingpu chungin an buk lam a pan le ta tuk thuan te anei hnu chuan an kal chan ber mai sai pel turin an in siam hal sap hloma tlangwal ho po an voi khat sai pel na tur han ni boka an phurin an chak to hlom hle mai walu paten rem anan ruat zunga an vain polia an in chena vora po an pasal tha kap vunga pola telin an buka changa a thlang lama an kaldon ani rem an ruat fel hnu chuan chuan na mual ati in an in chen ta hloma Lianvawra chuan an kho pasal tha kap vunga hnunga zui ve ta chu alomin kap vunga mitlung taka cheta tum rana an kal thui tiala sa hnu chu a thar hlomina tam em maya sai tluang po thar vak lo chu mei tha in tiatin a korul hloma kong mu mal om ta lo chu sai tluang chu zo in an kal zela nakina chuan sai tluang thar tak mai hi an po ve ta hlol mai pasal tha kap vunga chuan a ho te zinga mi pathum chu a hruai changa sai kong chu a le lam an zo ta midang zong chu walu pa hoin sai kong le lam chu an zo ve ngala Lianvawra po pasal tha kap vunga lama kal ania thui tok an kal hnu chuan sai thom po an the thei ta in chen darin sai thom an hriat lam chu fim khur takin an pan ta hriawa sai chu apachal ho thazet ho hian an lo tla hloma sai po an lang thei to tia chuan eng thome mo hi aron ri tuar maya sai rual te chu an tlan chita chiam mai pasal tha kap vunga te ho chu an thrila hai hlom hle maya an thom hriat la chu a re le ngal mi boxi angai na hrelo tak chuan an buk lam an pan san taringot mai ani an ho konga chuan an thil ton mak tak chu an soi ho laya tlangwal dang ho phei chu an thinarim hlur maya kap vunga le vor ero eng vak soilovin an thil ton chu an ngai tu zuya an thom hriat kha amak boka meiche o ni chi asilo mi pa o tel tho boxi ring takanui ni nge turania ma se ngai thak chian lo chuan eng sai mo rol ang hle thung si kap vunga point angai na a hrelo hle ani khatiang kha voi khat ma khala hrengai lo ti in nu toino lo chung chuan a soi chuak ve hlol mai ani midang ho pon chutian puipa berin alo soi chu tak hlol sia chuan an ngai dan te an chak chuak ve sapa Lianvawra ero a chong ve mai lo kap vungan alo biak taka chuan ukap ni ein soi taka chuan keipo mak chuka tiang reng khop mai mihring rol nge ni chuan ka hria ti in alo changa an buk an thlen chuan unaw hmel hai vel ani towa an thian dang ram chuak te po an lo hong deuh vek towa
engemaw hi an lo soi lai hlawma kap vunga chuan an valupa te hmun dang awak chuak chu chanchin zawtin an bia an valupa thuama chuan chanchin te hrilin thingpui sen hang alo thlit ngala voin lam an thil ton chu ai dang hle maya valupa le pasal tha te ho chu an ngai a tha to hau lo zan ria te in mabaka anom zel dan tur chu an soi ho laya mutte a hun nu chuan tlangwal ho po valupa te hau ngai mi lovin an mutna tur lam theu an pan sanga an chaw tlang bok aniang an nar ngal bor maya ma se Lianvawra le kap vungero an mut muna an thil ton mak tak ngai to in an mumeng kar maya kap vunga mu hil theilo chu thoin an mei pui che rem lampang to chu chom nungin a thutaran maya Lianvawra an kap vunga ama chawa zan lai mai aya thu chu awa thut pui ve a kha imu hil thei meu na nge tin kap vunga chuan alo bia ti dunin an chet lak dan turte anin hrila chutia an mendun lai chuan an thlang korte tui chu dai tu om ti hriat tak hian ari le bor thina kap vunga chuan a silai chu rang takin alavata Lianvawra ero chuan chem ala thunga in be mi alovin thom chu an ngai thlakara ma se thom ron chhuah tu chu lo lan tik reng anei ho lo mai Lianvawra ning lutuk ama tak mu tur om si lowa thom nei reng chu engdang soita lo chuan a chempui hum chungin an thla chuan a chhuk tangala kap vunga chuan au a han tum zuya ma se au chuan midang an thian te ati phok lek zawang ti a hlawa wang chuan aw le talowa Lianvawra chu a zui le ta zoka Lianvawra kal chu thom chuan a zona thlen chuan eng ma mu tur om si lo a thlang lam hlavak lawa chuan thom ngai bok a hrele ta thil nge mo ni te chei le ti in a phun sapa a thlang lama kala tum le lai tak chuan pasal tha kap vunga po alo thleng ve ngala thom an ngai thlak dun le ren ron hu chuan kap vunga chuan ram mi ani nge ring het tak khop mai Lianvawra bula ero aril ru tak chu a soi du lova Vawra i chho sanang sapui ani nge yang kan ti masak lo chuan min ti boi lowang ti in buk lam apan pui ta zoka Lianvawra point sapui ni lo ti chu a re chiang lutuk ma se ayu pa te thu a hnial ngai lo wang le aya uten kan ta na thatur an re zok ti ferangin au ka pa thu chu o in a zui ve ta buk tual an thlen nu chuan mai pui kianga chuan thu in anin hemlum nu chuan mut zai an rel ve ta Lianvawra chuan a han ngai tu chianga an thom hriat an vin fiat ta lo chu nuam ati zan lo hle mai a hriat lo karin a lo mu hil bora amu manga chuan ngodur pui a chung po thim mup khopango a hian a lo oma awak kwala nakina chuan an sai pel na thom an hriat na hmuna hian a lo oma chhun laman thom hriat chia kha hrele a silai lak a han tuma silai reng a keng lo chem phor an tum le a ma se chempo a keng chuang lo manrua keng lo chuan thom chuana chu a pan thema a thom hriat chu a re thuta a thin lunga tu ti hriat si lo benga hriat tur om si lo chu chiang tak main a hretlat mai Lianvawra he ngo hi in chu san watangai in buk sakna hi si pui huailal pa ramania in thlang korali thave deuh po kha huai ho tui khurania vo in ram chuana in thom hriat po kha huai ho thil ti ani kha mi chin mai thom ron chuatu kor tui lo dai tu po kha an phung pasal tha ni kha chua san watang cheu titlat hian a hria a hoi kual vela engma a musi lo chuti lai tak chuan chhuma jing phui mup maya a thoi pik lutuk chu a har hlol mai jing khuwa war chan mek lai lo nia amumang mak tak chu angai to let ngala mak ati em maya a thin lunga thu soi tu kha tu nge ni a hre si lo oi lo ngot la angai a tha thei si lo chutia ai ngai tu boi lai tak chuan an valupa thuama khu khar chu sia in a tho chuak zui ngala ikhan tu na tan chuan kan du tok photanga bulchan kan nia thui lutukin handa ri lovila Mihuaisen Lianvawra thon thu hi a bung a toy deuh bung tam deuh voi khata kan da tura ngai la tha nge ngai thatu zong te hun man nuam le vek ule